Chibai ule, May ni sarih thawhleh ni 2024 a ni e. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzawvaiin duhsakna sang ber kan hlan leh vek a che u. Myanmar sipai ten an ram hruaitu an paihthlak tak Aung San Suu Kyi chu khawlum lutuk avanga a tanna zel atanga sawn chhuah a nih thu sawi mah se, sipai sorkar chuan tun thlengin khawi hmunah nge an dah tih an la sawi lang lo. Aung San Suu Kyi hi sipai ten civil sorkar thuneihna an hneh chhuh hnuah hren zui a ni a, thubuai hrang hrang siam sakin a thubuaiah te hian thiam loh chantir a ni. A chena ina hun eng emaw chen an hren hnuah an ram khawpui nei pi tawhah tan inah dah a ni a. Heti lai hian tun hnaiah Myanmar ram khawlum lutuk avangin a tanna hmun atangin sawn chhuah a ni tih an sawi. Sawn chhuah a nih lai hian nei pi tawhah hian khawlum lam hi 40 degree Celsius a tling hial a ni. Sipai sorkar hian kum 78 mi Suu Kyi-i tahna hmun sawnsak a ni ngei tih an nem nghet a, mahse an dahna hmun erawh an sawi chiang duh lo thung. Sipai sorkar thupuangtu chuan khawlum lutuk avang hian tan inna tang zinga kum upa zawk te ruahmanna siamsak an ni a, an sawn zingah hian President paihthlak tak Win Myint pawh a tel nia sawi a ni bawk. Suu Kyi-i sawnna chungchangah hian rinthu a tam leh a, Singapore-a news channel CNA chuan tan in atang hian lak chhuah a ni lova, a tahna cell chauh thlak sak a ni tiin a tarlang. Suu Kyi-i fapa London-a cheng Kim Aris pawhin a nu awmna bik a hriat loh thu sawiin, Tan inah emaw, sipai hotu tu emaw in berah emaw a awm mai thei tiin Yangon-a a inah chuan dah a ni lo tih a tarlang. Sipaite chuan a nu an sawnna chhan chu khawngaihna lam aiin hman tangkai an tumna vang zawk nia a rin thu sawiin sipai hotute hian sipai sorkar dodala beituten nei pi tawh an hnaih zel chuan a nu hi inphenna atana an hman mai a hlauh thu a sawi. Tun hnaiah sipai sorkar dodaltu hel pawl hrang hrang intel khawm te chuan sipai sorkar hi an bei ngawrh hle a, sipai te kut atangin hmun eng emaw zat an lak sak tawh bakah sipai sorkar hi a chau rau tak zet tawh a. Mahse, an ram khawpui erawh chu sipai te hian an la thunun hneh hle thung nia sawi a ni. Gaza Strip-a Israel leh Hamas indo duh lohna lantira United States-a university hrang hranga nawrh huaihawt chu chhunzawm zel niin University of California, Los Angeles, UCLA-a Palestinian tantu zirlai nuar te inkulhna chu Israel tantuten beiin buaina a chhuak. An ram huna thawhleh nizana UCLA campus-a buaina chhuakah hian campus-a inkulh zirlai nuar te hian an inkulhna chin zauh an tum laiin Israel tantute hian an bei niin an sawi. Hemi hnu lawk hian police te chuan campus an chhuahsan lo a nih chuan man an nei tur thu an hrilh niin an sawi a, mahse zirlai te hian man an hnial lo niin an sawi ve thung. UCLA Professor Daniel Carr chuan zirlaite chuan nawrh ti tawpa campus chhuahsan aiin an tanhmun an ti nghet sauh sauh a, police te bakah Israel tantute atang pawhin buaina nasa zawk a chhuak thei tih hriain an inbuatsaih a, man nih an hreh lo bawk a ni. Buaina chhuak avang hian mi 15 inhliam an tuar a, mi pakhat chu damdawiin a hruai a ni tawh bawk. UCLA campus-a nawrhna hi titawp tumin police te chuan hmanraw chikim nena thawk chhuakin an bei a, campus hmun tam tak hi fang kualin zirlai nuar te inkulhna chin hi an hual bawk a, zirlai an man thei apiang manin an mi man te chu hruai chhuahna tur bus pawh an inchhawp reng a ni. US-a university tam takah Gaza-a Israel-in Palestinian a bei chhunzawm reng duh lohna lantir hian an nuar mek a, Tun kar tir khan Columbia University-a nawrh huaihawt zirlai inkulh te chu Police te chuan hnawh darh tumin mi engemaw zat an lo man tawh bawk a ni. Columbia bakah hian New York khawpuia awm City College atangin zirlai za chuang man an ni tawh bawk a. University tam takah nawrh huaihawt a nih avang hian zirlai chhunzawm thei lovin hun engemaw chen an awm phah tawh bawk a ni. Brazil ram chhim lam Rio Grande do Sul state-ah ruah nasa tak a sur avangin mi sawmin nunna an chan tawh a, mi 21 chu chin hriat lovin an awm mek tih Brazil Civil Defence chuan an sawi. Ruah sur hian hmun tam takah chhiatna hrang hrang leimin, tui lian leh lei chim a thlen a ni. Ruah sur hi thawhtanni atang khan a intan tawh a. Vawiin pawh hian a la sur chhunzawm zel rin a ni tu Civil Defence lam chuan an tarlang. Thuneitute chuan ruah surin chhiatna a thlen hian mi sawmin nunna an chan bakah mi sawm pakhatin hliam tuar an awm mek tih an tarlang a. Thlipui tleh leh ruah sur nasa avang hian mi zathum sawmthum chuan an chena in an chhuahsan nghal phah bawk. Khuarel chhiatna thleng avanga mi thenkhat tangkhang leh chhiat tawk te chhanchhuah leh tanpui hna chu Brazilian Air Force chuan helicopter hmangin an thawk mek a ni. Vice Governor Gabriel Souza chuan hmun kilkhaw leh thliarkar thenkhat-a mi tang la awmte chhanchhuah chu tun dinhmuna hna pawimawh ber a nih thu sawiin Nilaini thleng khan thuneitute hnenah chhanchhuak tura ngenna 30 chuang a lut tawh niin an sawi. Souza chuan tuikhuah chim mai hlauhawm pakhat a awm thu sawiin hemi chheh vela chengte chu hmun him lama thiar chhuah an ni tih a sawi bawk. Brazil National Institute of Meteorology chuan hmun thenkhatah chuan darkar 24 chhungin ruah millimeter 150 chuang a tla hman niin a tarlang. Rahul Gandhi-a'n intih hmingchhiat thubuai a nei mek kum 2018-a Union Home Minister Amit Shah chungchang mawi lo leh dik lo taka sawi a puh a nihna chu a ngaihtuahtu tur MP mla court judge ruat a la nih loh vangin May ni 14 atan sawn a ni. Rahul Gandhi aiawh ding ukil Kashi Prasad Shukla chuan Amit Shah tih hmingchhiat chungchanga Rahul Gandhi puh a nihna thubuai hi May ni hnia ngaihtuah tura tihchhuah tawh ni mah se, MP mla court-a thu tur judge dah a la nih loh vangin May ni 14 a sawn a nih tur thu hi a sawi a ni. Kum 2017 May thla khan Rahul Gandhi hian Bengaluru-a press conference a neihnaah Amit Shah chungchang hi dik tawk lo deuhin a sawi nia pu a ni a, hemi vang hian bjp hruaitu Vijay Misra chuan August ni li 2018 khan complaint a theh lut a ni. Hemi tum hian Rahul Gandhi hian bjp chu politics thianghlim leh felfai duh sia tual thattu hruaitu nei niin a sawi. Nikum December thla khan court hian Rahul Gandhi man a nihna tur hi a ti chhuak a, February ni 20 a Amethi-a a awm laiin Gandhi hian Bharat Jodo Nyay Yatra a neih mek a tih tawp a ngaih phah a, mahse court hian Rahul Gandhi hi bail a dilna chu pawmin man a ni leh ta rih lo a ni. Congress party hruaitu Rahul Gandhi-a farnu Priyanka Gandhi Vadra chuan Dhubri Assam-a election rally neih chu telpuiin Assam leh sorkar laipuia rorel lai Bharatiya Janata Party, bjp, sorkar chu sorkarna an chan chhungin an hausa chak hle tih sawi. Priyanka Gandhi chuan bjp chu kum 10 chhungin khawvela party hausa ber an nih hman thu a sawi a. Congress chuan kum 70 chuang rorel mah se bjp angin an hausak phah ve lo niin a sawi. Assam-a bjp kaihhruai sorkar pawh Priyanka hian bei chhunzawmin misual rual lalna ram Mafia Raj siamah a puh. Priyanka hian Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chu pawikhawihna lian tham taka inhamhnawih neia a puah bakah Naruddin Ajmal All India United Democratic Front, AIUDF, nen a ruka thawk dunah a puh bawk. Congress hruaitu hian Prime Minister Narendra Modi chu hursualna thubuai awrh mek Karnataka MP Prajwal Revanna a thlawp avangin na takin a sawisel bawk a. Bjp chuan electoral bond an chhawr hle tih sawiin kum 10 chhungin khawvela party hausa ber nihna a neih thei phah a ni a ti. Prime Minister chu minawlpui harsana hrethiam lovah puhin Assam chhunga hnathawh tur nei lo tam lutuk chu mang an thlak a tih thu a sawi a. Assam Chief Minister leh a Cabinet Minister te chu minawlpui harsana sutkian tum lova mimal ham thana chauh ngaihtuah a puh bawk a ni.